episode so pariat na chuan khatia hansi on Vincenzo aka tanga intradin Interpol mi pakhat chu Vincenzo chu alanung MT an tur chuan awanaya asilai ken chu sakin anjawai chon ansilai ken lai chu da thlaturin atengala container chunga chon Vincenzo chon hansi ole agent ho chu lo phor hloma anjinga Interpol mi chu aka phlum ta vek mai ti chuan Korea police te hna chuan finfiana an hmulo wangin Korea an chua san to tia soi tur chuan atia chung thila ti zo chuan Vincenzo chuan hansio chu chua tirin junwa chu lemchang to lo tur le athi hun lo ngak tur a hril tur chuan atia hansio chu kal a han tuma mase kal tir tamai lo chuan Vincenzo chuan ilo temlok ve tan tin abana chuan akap ta a chutiang chon damdoi in lama chon hansio chon thil omdan chu lo soi mol mola siang hi ka chuan khalai hmuna khan Vincenzo chu that tur ni lovin Interpol hovin anman theina ta na shoi an ni thu chu lo soin junwa chuan hansio chu engtin nge sirai chu anai thei ti chu han zot velia hansio chon Vincenzo thana tura leini in ain soya myong hi chuan chief prosecutor in ro manna asiama engwanga nangma alo thattum nge ini tia zot letin hansio chuan mafia nia kantana lo om theilom Italy a chuan thi turin a chung thure lo sela min that turin a lo kirle dona sin ti in lo hril ve boka junwa chuan Vincenzo chuan anau te chu thil thlenna hmuna khan alo thukru reng ani mo tia zotin hansio chuan ani mel tia changin junwa chuan karo manna alo threvek ami niang anau te lo thuruk tia zot letin hansio chuan a hriat bik lo thu in a changa myong hi le junu ta chu an chuaka so hi ka chuan han chuanin thilzep anei nitlatin a hria ma se hansio chuanin a phave thunga ponama chon myong hi chuan chief prosecutor anga a chet voi khatna a hlo cham chungchanga chuan so hi ka chu alo chhuwa chal ve mek myong hi chuan Vincenzo bitum ta jinga atel ve a hlo thu te soin chutianga ifilim du chuan ithil ti la hi lo chhun zom to su atita a Vincenzo te ho chuan an ro manna thlot ling takle tlong taka kalawang chuan alom na hun lo siamin an lo khul hloma ama lama thil thenga khan kirle lokang hansio chuan Vincenzo chu Interpol hoin anman tur thule hruai ho antum thu ta chu alo hrel vek zo khelo ni in khatianga anin kana zongjong te po kha alem le an lo ro man lok sa vek alo ni a anin ka huna thisen chuak tur po chu an lo siam lok sa vek ani ring chunga chuan Vincenzo an pola an atal o tirani ti a soilai mek chuan Vincenzo le hansio te chuan le lam ho chu silain an lo tin ve mek bok ti chuan Vincenzo chuan heta min kalsan ani chuan pola thil ti sualte kapedon cheunia tia lo thlemin punama chuan pen drive chu aron kengta ta chuan pola chuan minister te athamna zongjong le record ta chu alo omvek mai chu ni in chungchu an han peta a pakhat la chuak le in ta chuan Jason Fan ti paper company finfiana a chungchang thu soin Korean police ho chu apevele ngal in kana tak tak reng alo omlova hansio chuan adin hlel alo wangin abana alo in ka tir lek chu alo ni a chutia anin ka don lai vel tak chuan Vincenzo chuan irin ai khan anadon ni o ti in han thrila hansio chuan katur thayang ti in akap ta a atal volvola anatil tuk chu nikho hrelovin a let ta der mai office lama chuan Vincenzo te chuan malak dan tur an lo soile mol mai ti chuan lo so tan peito lo chungchang chu punama chu tin punama chuan thelu chia mabak ani to thu alo soiwar ti chuan million rol ho chu Vincenzo chuan video athon ta diet mai me bui van tlang mona kal tur chuan atiloma chu hmuna chuan anin mukhom ta dual mai ti chuan le chutia mi pui van tlang nena an thut khom lai chuan meeting an neina voice record chu miri chuan aron chhuwa chi mai chu an phuna salom hle mai ti to wat tur chuan an timol mol maya chief prosecutor huanga chuan junwa chu hril ngalin ti ming chia tumtu an thu athila chuti mek lai chuan chayung le Vincenzo te chuan court lama babel to war kal zongin lawsuit an lo thelut ve bok babel to war chu aban po phunani ma in ti tluk cherani tur thu reporter ho ma a chuan an lo soi ve mol mola junwa chu an meeting video le record te wang chuan ani man chu a fu lo le a tutia thil omdan soya an ti mol lai chuan myong he chuan jurangi lawsuit chungchang message adong tatlat mai building a cheng jinga mi chuan a che dan chu dan kal ani thu lo soin finfiana engkim thatak anei thu alo injiak tela Vincenzo chuan siang hi ka chu bia in Interpol ho amu thu soin siang hi ka chuan dan anga che ani thu alo hrila inrem na ron siam pui
in biak rem na ron nei pui atuma siang hiya ka chuan alo hnial deuh siang hiya ka chuan alo hnial ve deuh khang langa nungdama omi du chuan ipom ngei tura nei ti in voithum ka chia rang ti in rang faran chuan khat ni thum atia anin biak na chu apot chat tanga la eng in rem na siam nge mo du le ti in poi ti mel tak chuan alo chiau ve vong vonga chuti lai chuan cha yong chuan muang hi lo wa mu ve in mai nei tak tak chuan anin tong khuma Christmas thil pe ka tan kum som thum lung ina hun man theina ka pe ang che ti in myang hi chu alo rila iwan nei ni chuan itan hun chung tur po ka po toy sak thei mai thei chari a han ti chuan myang hi chuan nanga pui ngai lovin kanun hlim le zalen takin ka mang thei re ati chi chu cha yong chuan voice record thiam lo an chan tir theina tur chu angai thlak tir ta a ala tang fan mai hengte hi fin fianan a man tlak lo ti in alo la tang fan chutia engatan ma ngai lo ta ka chuan cha yong chuan aju in lai chu lak sakin a in ve taningota siang hi ka levin san zo ta chu an lo in mutange nge a siang hi ka chuan eng in biak rem na nge nei pui tura min ko a han ti chuan Vincent zo chuan ama kha chuan nungdama omtir chaka katuma Vincent zo chuan ama kha chuan nungdama omtir mai chaka katuma ma se tu na zong interpol ko wangle ka thini ti rim wangin ithi ve don ta ni ti in a rila ani na chapo puin siang hi ka chuan chief prosecutor ani thu ta chu soin zawe deuh tur chuan a han tia alo in tlo khal lo ka wang chuan alo hoi ve deuh ta poni ange sipai rual alo roi reng chu ni in thengrim tak chuan anau ta chu a han kova Vincent zo chu azam pha ei lo ache dan chu a thinga ti thule anau pangchia ati thu ta chu asoi ta dei mai ti chuan ol sam te chuan asilai chu ro a rel tira amiroi te pani chu akap ta zawa siang hi ka chu alau phili nge mai anau ta chu suak vek tur chuan ati a chief prosecutor chuan trap nap chuan thing thi chungin ngaidam adil ta chul mai zana chuan jun u mulai chu mai kor vo pathum ta chuan anon bai thut mai van nei thlak takin a che na tang chuan atlan chuak thei ta hlo mai tlan san thei ma se ama ti theina anglek wangania atuka na thok tura chuak chu mai tom ho chuan anlo beile ta tlat mai veng tu a in te nei thaviau ma se ama veng tu ta chuan chung mai tom ho chu an hne lo na samai van ne siamin apot chuak theile ta hlau chuti mek lai chuan Mr. Chu chu miswal ho chuan umin anlo sei sa ve mek boka hei ero babel thil ti ni lovin Mr. Kimathil ti ani thunga siang hi kale myang hi ta chu lowin hialin myang hi chuan chief prosecutor ve si mafia pakhat mai mai po iman theilo ania ti in ne so tak chuan ati elvela siang hi ka chuan namdong bu officer prosecutor thaber po hian iti thei bi khleidem an ti zawa a au trial na samai chumi hnu chuan siang hi ka chuan ti dan thadeu ria in aron thila jail chu a himber thu soin ta chuan junru chu ta tamaila Vincent zo tan po sel ti chia chu ana mai lo via wang a han dia te chuan myang hi chuan tan ina om mai tur chuan alo min thei ta tlat atuk zinga chuan junru man tur chuan police an local ngal nial le i om no chuan alo in do ngal maya kol chu bun tirin anau bia ka du thua soi ngala an han imbifal chu angai ang ani ta reng reng lo mai han sio ro man na vek chu alo ni zo ka akut kol bun lai te chu a han ti nge sak sau sau zo ka han sia chu chuakin Vincent zo nen chuan nodom dunin zanria ta chu an lo kil duna miswal torota an ngai chu a unau pa ain anel zo ka lo thona nei lovin thlamuang takin a om thei ta tat mai engkim mon om takin a kalbok Vincent zo chuan engwanga puinge ani chu zo tin ka unau pa ang che in ka ngai chia ibura chuan amon oma kan thil ti le kan in khel thin te poka ahlim om ka ti thin khop mai ti na lo soi mol mola atopa chuan unau pa ti chuan a ko ta nge a ahlim nge mai lela ma pu chu Mr. Kimata chuan an lo man ve bok guillotine file omna ta chu an zota chuti mek lai Vincent zo chu junwa mutur chuan tan in lama chuan akala eng mo soi dunin an chet vel dan chu Vincent zo chona soi ta a junwa kar chu bulletproof ani ang ti ngai na reng reng a riat lo thu ta chu a soi chuaka khazan khan an lo che mo itia inunga an enjoy reng se sin ti in i him jok na tura tan ina khung tu che khan siang he ka chu alo min vek thu shilin tan ina khung tu dik tak chu ama ani thu ta chu Vincent zo chuan a rila junwa chuan ngatinge nungdama min lada min tha mai ilau le em ni ti ina zota Vincent zo chuan khaio ifing ve viau to motia i se thiam thei don lo ni hi a ti in junwa chu anui chuai rai mai Vincent zo chuan ani na taka chuan a chai kol vel mai mai lo ni a zote por chuan saju chu chai kolin a chom thau te te a anua ei turin a buat sai thin ti in a han rila babel tu chelai chu tan ina tanga mu tir adu wanga ni pakhata junwa chuan adu chuan naktu ka po achwa thei thu a han soya
asoi zo rual chuan Vincent zo chuan finfian anei chu aron lek chuaka Ragusang Gallery atanga paper company information chu alo nei reng mai Mr chunga ama a Vincent zo te phatsan tu kha a original copy alo pereng reng no chu alo ni a alo bera tun thla chu atana rin thu soin itana atangin babel tu chelai chu lo thirang che ti in a chu santa a achan lo khana thil a thleng tatlat mai junwa chu a thin rim hle nge ani chuti mek lai chuan puchu po chu soisa in Mr Kimma chuan thutirin pindan thuruk basement ami chungchang chu ando jot ve mek alu theidan tur jong chuak tur chuan alo vau ve mek bok ni hun pe in ati lo tling lo ani chuan achung ten en lama anti chimit vek tur thu alo sila chutia an vota ka chuan Mr chuan an pindan thuruk security expert te chu a han zo ta ka chuan mi pali ming la chuakin apeta thlia mai chungchinga chuan mi ri po chu alo lang ve tlat Pukima chuan pintan thuruk bulmaya security expert chu alo khosa ve rengamo tin asoi nge a miri tan poi takmo lo thlir zel photang miri chu anbitum ta chat don ani mele Mr Kimya mit alabik ta zar mai Guema Plaza lama chuan Vincent zo chu thilpoi moti tur chuan chuak tur chuan alo in pe at to a punama chuan langlo lama tang chuan tap sungin kallo mai ro alo ti te tuwa chayong e chuan indo tura kal tur pon dilova khatia omvak vak angai lo alo ti a Vincent zo chuan chan chun zomin kang nei chawlom ka thang don alo ti a punama chuan thil ne thei sang ta chu aron soile amit tui rifai tur chuan chayong e chuan a han ti a ahlim om phian jok mai te chuan a chuak thei ta ram Guema Plaza mi ta chuan an lo thla ve thlia hlom boka anin thla fel thei ta a Vincent zo kal nu chuan Guema Plaza lama chuan Pukima chu alo langa miri chu manin basement chu hong tur chuan atita a miri chuan engsoi lo chuan alo hun sak ve mai ti chuan Pukima chu basement chunga azulu chuan engma mu tu reng alo om lova alo ruak ta vek mai ti chuan basement atang chuan Pukima ta chu lo chuak chawin Pukima chuan cho chu nasa taka dopin khonge an thuruk ta chu alo zot vela chuti azo lai tak chuan miri chuan chet la in visual jingami pakhat chu a laptop chuan vothal topin atlan chuak ngala chu yan tum chu puithiam pani ta chuan lo dangin an lo ti khor lai ve thunga ti chuan avatlan na lama chuan punamale chayang ta chu vamu in misual ho ta chuan aron nang ching ve ngala ti chuan Mr Kim chuan miri chu kovin chayang chuan kaltira lo phal lova Pukima chuan nang khala win rol ve su inun na tan khana poi zo kange ti in na sila chayang ta chan chu a chetal he mai ma se Vincent zo chu alo thleng man ta lo chayong iron khoi tum tu chu akut lo man sakin anop tanek mai ti chuan chayong te pani chu an that lo zo tin chayong chuan eka tingi kal le lo alo tingal wara Vincent zo chuan ti dan kong danga zon thu alo sila ti chuan Pukima chu be in heta tanga in chon an hian minute nga hun ka peng che ti in a han ko ka an chuak ta nge anin sual boy ta episode le peka kan thlir le theu don nia